Ngawpik tak karah pafa hian sa an lo chang dun a, a fapa chu thingkungah thuin ramsa lem hrang hrang a lo ziak melh melh a, a pa silai kap puak thawm a hre zui. A piah lawkah chuan a pa kahhliam sazuk a lo let ngat a, a pa chuan kovin chemte a pe a, sazuk chu vit hlum turin a ti ni. Mipa naupang chuan ramsa chu hlau tak chung hian a en reng a, a khur deuh hlawk hlawk. A pan, Enge i nghah reng a? tiin a lo vin tuar tuar a. Sazuk chu naupang te hian a khawngaih bawk si. Lemziak thiam Reid leh a nupui hual raipuar mek Olivia rawn langin an inhual ni chuan an hlim dun em em a, chhungkhat hnai leh thian tha te nen ramhnuaia cabin-ah a lawmna hun neiin thla te an han la vel a, Reid hi college-a a thian tha ten an lo tawiawm ve bawk. Reid hian a lemzia atangin comics a lo tlangzar tawh a, a thianpa chuan a hlawhtlin ngei a rin thu uar takin a sawi. Hun an hman zawh chuan Reid leh Olivia te chuan ram chu motor-a fan an tum a, Reid-a pan lighter leh bungraw thenkhat ken tirin engtik lai pawha fimkhur leh inring renga awm turin a chah. An tlan chhuah hnu chuan Olivia-in shortcut lama tlan a duh lova, Reid chuan phur lo tak chungin kawng pangngai zawh phah. Kawngah chuan Reid-a pa chanchin an sawi dun a, bungrua ramhnuaia hman tangkai tur a kentir nual avangin an nuih a za lek lek zawk. Chutah kawng peng thuam thlengin motor pakhat an lama rawn tlan chu Reid-a'n a su tep a, an motor vir kualin an din phah ta ringawt mai. An chhuah hnu chuan khawi lam nge pan ber tur an hre tawh lo va, an rawn kalna lam kawng pawh an hre tawh thak lo. Phone signal a la awm lo zui a, Olivia in gas station awmna signboard a lo hmu a, chu lam chu an pan ta a ni. Thui vak lo an tlan hnu chuan dawrah an ding kawi a, an han lut chu a nghaktu putar a lu lukhuma khuhin a lo muhil ngat a, Rita'n an biak vel pawn a harh thei reng reng lo mai. Chutah pitar pakhat hi a rawn lang thut a, Olivia a phu chiang hle. Pitar chuan dawr nghaktu muhil chu a pasal a nih thu sawiin an kalna tur te a lo zawt vel a, an hrilh hnu chuan banga map intar chu entirin Rita'n lehkha te ah a ziak kai a, an inkhalh chhuak leh ta a ni. Rei vak lovah shortcut sign an va hmu a, ramhnuai tlang kawng chu zawhin chhum a lo zing nasa hle. An tlan zel hnu chuan boruak pawh a zia deuh tawh a, Olivia in Peter khan hmun nuam tak a lo hria nih hi tiin a phur sawt viau. Rita lemzia te an en vel a, an fa lo piang tur chanchin te sawi dunin Reed chuan fanu a awhzia a sawi chhuak a. Naupang te a nih lai atanga a pa in ramhnuaia a hruai dan leh hrehawm a tih thin zia te Olivia chu a hrilh a, sazuk that tura a tih khan a thei ngang lo va, a lo luak bawrh bawrh zawk a ni. An titi mawlh mawlh lai chuan Olivia che deuh thawtin Rita'n motor a ti ding thut a, an hmaah chuan car bumper hlui a lo awm reng mai. Rita'n a dahsawn hnu chuan motor a let leh a, chutah windshield-a thisen rawn far a hmu tlat. A rawn tam belh zel a, motor chhungah luang lutin Olivia chu ramhuaiah a rawn chang zui a, Reed chu hlauhna na men lova khatin a khur nasa hle. Reed chu a rawn pangngai leh thuai a, a ngaihtuahna dik lo leh a thil hmuh sual niin Olivia engmah a hrilh duh lova, an inkhalh chhuak leh ta a ni. Darkar khat vel lai an tlan tawh vangin Reed awm a nuam lo telh telh a, Olivia an hrilh chuan minute 20 vel chiah lawm kan la thang a lo ti sam et. Radio on in Reed chuan music engmah a hre lo va, phun deuh sep sep thawm hriain a beng bulah zawi te hian a hmangaih tak tak lo che a rawn ti leh thin. Kawngah chuan putar pakhat an tawk hlawl a, thawmhnaw chhe tak inbelin Ke in a lo kal hnak hnak a, Olivia in tlan pel turin a ti a, mahse Reed chu a ding ta tho mai. Kawng chin an han zawh chuan Putar chuan kir leh rawh u tiin thinga lo vuak a tum a, Reed te chu an tlan chhuak leh nghal. A thusawi a awih loh vangin Olivia thinrim chu a ang piap piap a, I lem ziah ringawt i buaipui lai khan buaina kan tawp piangin chingfeltu ka nih thin kha hre reng rawh a ti bawrh bawrh a. Rei vak lovah inthiam lovin ngaihdam a dil leh a, an pa chu a hmangaih zia uar takin a sawi. Radio atang chuan Rita'n mihring tawng a hre leh a, a ngai ang bawkin a hmangaih tak tak lo che a rawn ti leh a ni. Olivia zun chhuak chuan motor a tih din tir a, a chhuah hmain hmangaih bia thu an hlan leh te te a, Kan fanu tur hian a la chhun ngawt ang che tiin motor chu an chhuahsan. Ramhnuaiah an nu zun hlan chuan Rita'n thawm a hria a, a hmaah Farah a rawn tla deuh nawlh a, an motor an en chu kawngkhar a lo inhawng a, an petrol pai a la bo zui. Olivia pawh khan a bul hnaiah eng emaw tak awmin a lo hre ve a, a piah lawka hnim che lawih lawih an hmuh chuan a ṭe deuh ṭhawt. Rita'n a ban a lo tih nat phah a, Olivia hlauthawng takin a rawn tlan let ve bawk. Motor chu aman a khalh nghal a, a thil hmuh kha sawi chhuakin ramsa pawh a ni mai thei a ti bah deuh nawk nawk a. Rita awm a nuam thei tawh lo. Kawng kan zawh hian tawp chin a nei lo aniang, hnung zawngin kan tlan a ang mah zawk a ni a ti a. A ban hliam Olivia in an hmuh chuan thlen veleh kan tuam dawn nia tiin din khawmuan a duh tawh lo. An tlan zel hnu chuan Rita'n an nu a nen chu ramhuai hmel ang puiin a lu atangin thisen a rawn luang chhuak a, a thil hmuh sual bawk niin Olivia in pangngai takin motor a lo la khalh reng a ni. Ritan a ni em em tawh lo, kan tlan rei tawh lutuk, kawng dik lo kan zawn nih hi a rawn ti chhuak a. Mak tak maiin Olivia hian kawnga an thil tawn te kha a lo hre ve tawh reng reng lo mai. Kan chhuahna la rei hleinem, minute 20 chiah lawm kan la thang a ti a, Reed chuan a hrethiam lo hle. He thu hi a hma khan Olivia hian a sawi ngei tawh tih a hrechiang em em a. Chutah Olivia chuan motor ti dingin car bumper hlui khan a lo dang leh ta. Reed hian kawng sirah a dahsawn tawh tih a la hre chiang hle a, ramhnuaiah hian an tlan kual char char a hriatna lian tak a neih phah. Olivia awm a nuam zan lo va, Reed-a'n a seat hnunga ei tur a ban sak lai chuan an hma lawkah ama hmel ang pu thisen kai hnuang hian a va hmu a, a hlau lutuk chuan car bumper chu helin A tlan chhuak ta phut mai. Tlan pahin Olivia chuan a thil hmuh sawi fiah an tum ngial a, Rita'n kawngah engmah a awm loh kha a lo ti ve thung. An tlan zel hnu chuan car bumper bawk khan a lo dang leh a, Rit chuan an nu chu tawng thlamuanin enlai hian kawng chin kan enfiah hmasa phawt dawn nia tiin Car an han chhuahsan chiah chu khua a rawn thim deuh thut a, Olivia-in nichin lawk pawn khua a en ut kha a rawn ti chhuak a, Rita'n khaw thimna rei tawh lawm a lo ti ve thung. An piah lawkah chuan motor hlui kum tam tak a din tawh vanga tui ek che vek tawh tih hriat tak hi an va hmu a, a chungah thisen a rawn baw deuh hawk hawk. An han hawi chho nak chuan hmeichhe ruang a lo inkhai zar a, Olivia hlau chu a che nasa hle. Chutah thim tham atang chuan hoodie ha hmai tuam hian a rawn bei thut a, an motor ah rang lutukin an tlan let nghal. Rita'n motor a tih nun hnu chuan an hmaah tak hmai tuam kha a lo ding a, Rita'n na taka suiin a bag leh a, an car bumper a hamthlak sak nghe nghe. Rita bag char char lai chuan petrol a rawn la zo zui a, sign dang hmu lehin Olivia chuan Dora Peter thusawi kha a hre chhuak zawk a, mahse Rita'n kha Dora an kal lai kha a lo hre ve tawh reng reng lo. A nei tur phurh zawng zawng pawh a lo bo vek a, Rit chuan ke a an kal mai a ngai dawn tih a hria. Chutah hmaikawr vuah kha an hma a rawn inlan leh thut a, chemte rawn lek chhuakin chutih lai chuan kawngpui lehlam atangin motor headlight hian a rawn chhun a, horn a rawn hmet tuar tuar. Chu veleh Reed te chu motor a ta chhuakin ramhnuai lamah an tlan chhe dun a, thingkung phenah an biru ta a ni. Hmaituam khan a rawn zawng deuh thuak thuak a. A kal liam hnu varṭianah Reed te chu kawngah an chhuak phei leh a, chutah thil mak tak an chungah hian a thleng tlat mai. Helai hmun an thlen dan leh kawnga an thil tawh zawng zawng te kha an theihnghilh vek a, an motor kawng laia a lo awm ringawt chhan te chu hrethiam lovin Reed-a'n chahbi a zawng kual a. Olivia leh mipa dang thlalak a hmu chhuak. Olivia nen chuan inhau hrepin, Tunge nih ka hre tawh lo, a lo ti a, a tih tauh phah nghe nghe. Reed rilru na taka motor-a a thut lai chuan thlalak chu uluk takin a en leh a, Olivia thlalak pui chu amah ngei a ni tih a hre ve chiah. Olivia koh tumin car a chhuahsan a, hmaikawr vuah khan a rawn vaw thlu tawp mai. Reed chu Olivei tawng ri-ah a rawn harh a, an pahnih chuan phuar be a awmin an nu chuan ngaihdam a dil mawlh mawlh a, Reed tan hian rinawm lovin bialpa a lo nei ru reng ni awm tak a ni. Reed chu a rilru a na em em a, naute chungchang sawiin a fa nih a la beisei fan a, an bul lawkah chuan hmaikawr vuahpa kha lo awmin radio a inchhawp a, Reed-a'n motor-a a thu hriat ang chiah A hmangaih tak tak lo che, tiin a phun deuh sap sap reng. Olivia chu a ṭham tho lawk a, thah a tum lai chuan tuemaw hian hmaikawr vuah pa chu hnung lam aṭangin a rawn vaw thlu tawp a, kawnga an hmuh putar kha a lo ni reng mai. Reed te chu a chhan chhuak dun a, ramhnuaiah hruai zelin he putar hian tunge ni tih a inhre tawh lo va, he kawng hian a hriatna zawng zawng laksakin Helai hmunah hian a tan thu sawi. Kawngpui an thlen hnu chuan a motor a kawh hmuh a, mahse car chhe hlui tawh tak a ni bawk si. Putar chuan kawng in zawh thui zawh poh leh in bo telh telh ang. Helai hmunah hian hun kal tawh, tun hun leh hun lo la awm tur te chu a thleng rual vek a ni, a ti a, Reed te chuan an hrethiam lo hle. Putar-in sign a hmuh hnu chuan a awmdan a rawn danglam thut a, Reed te chu tute nge an nih theihnghilhin min kalsan vat rawh u a ti khur khur a, Reed te chuan an tlansan ta a ni. Kawnga an kal dun lai chuan Reed-a'n Olivia-in a rinawm loh san dan kha a sawi chhuak a, a rilru a dam thei lo. Olivia-in ngaihdam a dil leh a. Engpawh ni se Reed hian petrol an hmuh theih chuan an awmna hmun hi chhuahsan theih ngei a inbeisei a. Ramhnuaia an kal zel lai chuan thawm an hre ta tlat mai. An han en chiang chu Olivia-i zun zung tur kha an han hmu a, mak an ti hle. Reed-a'n kawngpuiah Olivia-i a nghah lai kha a va inhmu leh a, far rah chharin A hmaah chuan a va vawm phei a, a buai lai chu chuin motor atang chuan an petrol pai a va ru ta a ni. A tlan let leh chu thing leh hnim a su phei buan buan a, chu chu Olivier zung khan a lo hmu ve chiah bawk. Reed te chu thim dawnah an motor kha an va thleng a, petrol an thun hnu chuan an inkhalh chhuak leh a, zanah hmaituam pa kha an va tawk ta chiah mai. Reed chuan horn a hmet tuar tuar a, anmahni hun kal tawh mite kha an tlan chhiat theih phah. Olivia chuan ruahmanna neiin an thil tawn mek chu tihtawp theih dan a rin thu a sawi a, hnung zawngin tlan ve thung ila, he hun tuna an tan mekna a ngaia an vir kual reng hi a tawp mai ang a ti a. Reed-a'n a thu lo awisakin motor chu a bek nghal char char. Sign awmna an thlen hnu chuan nichin lawka an thil tum Olivia-in bek tura a tih kha an theihnghilh leh a. Olivia chuan Reed-a lu-a hliam hmuhin a seat hnungah damdawi a zawng rak rak a. Chutah Reed-a bungraw karah chuan hmaikawr vuahpa chemte ang chiah kha a lo awm reng a. Olivia chuan an pa hi Misual mi tha hmang kha a ni ngeiin a hria. Chemtea tinin motor chu chhuahsan nghal turin a ti a, hmaikawr vuahpa khan a rawn pan hnaih zel avangin Reed chuan a tlansan ta ringawt mai. Olivia a inbeng daih hnu chuan a thawi pik lutuk chu motor a chhuahsan ve a, chutah tuemaw hian rawn vit thawiin an enchian nak chuan ama hmel ang chiah a lo ni a. Reed kha rawn tlan let lehin Olivia vittu Olivia chu a rawn zuan a, a vit hlum nghal. An nu a buaipui nghal vat a, chutah Reed chu hmaikawr vuah hian a rawn hlap thuai a, a nen chian nak chuan amah a putar hnu niin Chu pa chuan Olivia lam a pan leh a, motor-a petrol dahna theh chhuakin Olivia ke-ah a phuar bet a. Olivia chuan hmeichhe ruang thingkunga inkhai kha a hre chhuak zawk a, a hlau lutuk chu a tap zawih zawih. Chutih lai chuan Reed khan Olivia phuartu chu a hrawkah a rawn vit thawih a, a hal kang hluah hluah. Olivia chu phurin chak takin hnung zawngin a tlan a, kawl pheiin trek a tla zuai zuai, an awmna hmun chu a rawn eng pup a. Reed chu kawngpui shortcut sign awmna khan a rawn harh chhuak ta a ni. A thaw deuh huai a, mahse Olivia a nen chuan a lo thi reng tawh. An nu chu kuahin a tap zawih zawih a. A phone a nen chuan signal a lo nei leh tawh. A pa call-in voice message a hnut chhiah a, motor chu a chhuahsan. A piah lawka thingbung chu chhar a, a thil tawn lungchhiat thlak tak chu theihnghilh vek inbeiseiin ramhnuai an tanna lamah khan a inhawl chho leh ta a ni.